ole clear tu te ama sa in kalolom levek chewa tu tuma chuan he tura kan hmu hi mi pathum ania ani hianin lui tui turin an hrai ania heng hi dan phalmi lo ani bawk ani chuan he tuna mi hi an mani chu nia police ten an man ngala an rek chuk ngala ni chuan helai an hming kan hmuang hianin vanlal liana ani kumsom thum parit ani boka chuan pakhat hilal muan puya kumsom ni panga nia pakhat hilal din puya kumsom li panga ani boka ni chuan heng ho hianin eng lui nge an lo hraya chuanin eng hun vela nge an hrai ti te karon soidon ania an mani hi sel chhip khuwa vek an nia apoi hle mai ni tunang laia phei chuan mi finga piangin lui tuiten hum halani to a tiang ani laia he tiang anga luia cheng nung cha zong zong khongai kan suat ange tiril ru pu omang hrima anan che hi a thin rim thlak do hle maya kan tui tlan ani ngat phei chuanin a mi hring tan ne lam khanin thil poi taka thleng thai ani chuwang chuan tu tuma hian thu nei tu te an che tha hle mai ti dur tik tak an ti chia hle ni sel chhip khapui chomna atana phd department in tui kum lui an la na buloka tui kum lui fin tu khuang thuama kor chu nemin pia tlai ni som pathum thanga sani somni pali khan tur manga hrai nei a hret ani hemi chung changa hian sel chhip police station a FIR thelu ni in he thila innam hnoi ni a hriat mi pathum te chu manin thu boi siam sakan ne len call editor zonuna call ni hen atanga beng wana thu don danin kuang thuama kor hi zanda ruk vela tur mangin hrai nge ni a hriat ania nemin pia tlai khan tui kum loi pam house sa duty te chuan he kora hian sakai le kai kuang thi te an hmu aron ti bawk ani hemi chung changa hian ni zan masa khan sel chi police station a FIR thelu ni in tur manga he kor hrai tu ni a hriat sel chip ayo si veng ni a in soi vek lal muan pui komsom ni panga wanal liana komsom thum pakwale lal din pui komsom li panga te chu sel chi police te chuan manin thu zo fia anni heng mi te hian an ti nge ani thu police te na hian an soi ni a thu don ani bok IPC section zali somni paria le zali somni pakwa zani somsari pasari boya thu boy siam sakmi in bin khan sel chief district court a hruai ngal an ne aron ti bok ania eng poni se helai kan hmuang hian sel chief ayo si veng vek an nia amol phau thlak le me sel chief lon pangta po asan chu helai kan hmuang hian sel chief ka pui chomna atana PhD department in tui kum loi an la na bulok aron ti le ngal ania mi hring tan khanin apoi thai ni heti anga lui tui tura an hrai hi enge he ta hnuwa hianin ong thalo tak hi mi hring tan po hian a nei thai reng ani chu tiang ani laia chuanin heng lui chhunga che a thil dung tam tak tan phei chuan suat mangna run pui ani rengot ani chuwang chuan luia thil omte sangha te pawh ania ting ang tura hrai hi chu ai danin a phalmi lo hum hal tlat ania mizoram kho hrang hrang a hian ting anga lui tui tura hrai hrim hrim phei chun khapna hi rai to amaro chu mi sual om thadu wak lawang chi hianin a dan poisa lo hian an ti lui tral thin ania hei tu tuma kan hmu pawh hi mi pathum an nia puitling tha ton nia ting anga an han che du hi a dan an poisa lo tia chiang hle me chu baka sel chip khopuya cheng te po an za om hle bawk ania ting anga an tui tlan ber a tura an lo hrai wang hianin thin rimin FIR hi pot helut poni se a om hlial hle ani atinan tui tlan angangat phei chuanin hei ati bol hlo tu le ti bor bang tu hrim hrim phei chu keimani tui tlana mi tuemo moi lo deuh an lo chet pon kan thin rim hle maya tuna bi ngat phei hi chu an tui tlan nar bula ti khanin a tur nen an lo chet chiam mai ania hetiang ang ti ching hi chu thu nei tu lampang police ta hianin an man zel don ani man kuma po khan a lui hum hal lai sanga hum hal lai po kha a tur te po khan lo hrai chiam khani to ani khang zel kha ani chuanin thu nei tu te hianin an man zel dona ting ang ti ching hi an zale na ni chuan mizo nam thleng hianin mi te za lo kan ni thei dai ani chuan tuna kan hmu po hi tuya kum som pariat mi atla hlum aron ti le to ania a poi hle mai a bikin hei tu lai chawa phei chuan luya tla hlum ti te dila tla hlum ti te heng hi akha to khen hriat turi an om rengani chuwang chuan a mizo te kan film khur lo wang ati don nge ni a kan van duai thei kan ti jok don ni chuwang chuanin film khur tur kan in hril hriat tam hi apoi mo zia po video a heng karon da cham chi nia eng po ni se tunge luya lo tla hlum pala tunge van duai na lo tok tunge a hming ti te karon soi ve le don ani tuya kumsom pariat mi atla hlum meni som pali sani somni pali dar kole mini somli pakwa
voi ni som pali thanga sa ni som ni pali tlai dar thum le chan ve vel khan Jimmy lel tran puya kum som pariat sonop lel fak zola leit sai khama kon ai zo chu tuya atlalum sai khama kon atanga bengwana thudon danin Jimmy lel tran puya hi achung te nen voin khan tuiri alui khum tung kai thlanga in chia dai turin an kala che sual palin anun na achan pha Jimmy aruang hi atlak atanga da kar khatnu vela atlak na atanga hlal tu lawa mu ani janina tleivar puini in naktu ka voi ani ang aron tia ang poni sa hei tun la ya chunin ni tin mai hianin aluya atlahlum ti te dila atlahlum ti te accident awangin an thi ti te hi a hriat tur hi om reng ani a hei a poi hle to a chuti rualin tam taka hi chuanin kan film khur lo wang te ani a ami then khat hei tuna Jimmy ate ang hi chu van duai wang hrim ani a kum som paret mi lek an ni bok ani a kan leina thle maya ama hun eng tak mai an la nei ti chiang reng te na hetinga min kal san hi chuanin a hre om du hle mai ni chuti rualin kan soi nge thin chu aluya te ting intihlim tura kan kalte hianin poimo bera chuan normal a om hi ni tena hei zu te kan an kinga emo thian ho chuanin tlema lo pok deuh te lo ol sia tinga khan film khurna khanin a dei ta lo thrin ani chu wang chuan a theiang chen a kan film khura he tarui hlo lampang zu te pawh nia khatiang thleng khanin a kan ti lo hi ngai ani pawh ni se Jimmy a ani hi chu a tlangwal fel tak ani a kan leina thle mai ni chunai tuna kan hmu hi tian dila hnim te a om teuh ani a chuan sangha aru ka man phalna tel lo a lo man ru an man le bawk ani a chu tu te nge an ni khoi khuang nge an ni ti te khoi dila mi nge an man ti te taran sai vele don ani sangha man ru tu te man me ni som pali sani som ni pali ni som pani thanga sani som ni pali tlai khan fisheries department in tram dila fish seed farm an siama sangha an da chu len khang manga man ru ka ni sangha an man ruk lai hian DFDO le staff ten nangchingin sangha man ru tu te hi an man hal fisheries ek mangin police FIR an thelu tani sangha man ru tu te hi dil khan no pang kumtling lo an ni awangin an ming le thalak tarlan arem lo ani fisheries department chuan dan phallawa sangha man lo turin mi puite an ngen non le ani aron ti bok ani a poni se mi zo si nga hian king anga dan phallawa lo che du dan lo talang chi hi hei tu hnai chawa phe chuan an tam so hle mai a heng hi a poi hle mai ni engki ma hian dan zam vek ani te hi kan hriat chin a poi mo a chu ti ni lo chuan dan hi dan ang taka kan le ko zel chuan mi zo tan hianin ala thatel tela kan la lom tel don ani tiang dilawa a dan poina a dan po kan poi sak lawe mo thu nei tu te po kan za to lawa kan du dan dana kan tar to chuan eng mai hi tuan tling le enge thatluan tling kan tiang che om thei lo ani chu wa chuan tu tu ma thil ti sual tu te po hi police ten an man hi alom om hle ni